Archangel bung som le pahnih na doorbell chu ka han hmita mi rawn chhawn lo awang chuan voi khat ka hmet le a thawm ka hreta che e kawngka chu a rawn rirek a nula pakhat hian a rawn hawng a enge ni ta a rawn tih chuan pawna la ding chu chuan papari te in ani tiro khawngah in ka hmu hluk thei ngem tiin ka zawt ngal a ani chuan chiang zeta min rawn en pah hian aw ni e lo lut rawh a ti a kawngkhar chu a hawng zau ta ngal a inchhungah chuan tumah ka hmu lo thutna min kawh hmuh pah chuan thula in thla hrung suh keimah hi papari chu ka nia engkawngah nge min hmu i duh a ka hriat mi i ni bawk si lo tih pah chuan ka hmaah sofa ah chuan a thu ta ngal a ke pawh chu hrilh nun ngai lovin ka thu thla ve ta ngal bawk a chutah amah chu enin radhika ka nia aizawl atangin chu hma khan ka rawn phei a in pa hi awmna nge ka ti khawmawi a na thil a azin a lo hawhar deuh mai thei eng thil ah nge min hmuh chu i duh a ngawi luk chumi hma chuan thingpui kan thli lawk a nge tiin a tho leh ta a an chauka lamah chuan pheiin flask atang chuan thingpui no hnih hi a rawn thli chhuak a a rawn phei leh ngal vata a tawng duh khawp mai ke pawh chuan ka thil zawh tur han zawh dawt aiah chuan tiin ka han sawi kual vel ri a ka umamin a thian kum ngei te a sawi thin zinga mi anih wang leh lungleia ka zin remchan lai anih wanga tlawh chhuak ka nih thu te chu ka sawi ve a ani chuan anih tak chu mami boral thu kha ka lo hri ve taka sin ka khawngah i ruh khawp mai a rawn phei ve pawh ka duh viau a mahse vandual thlak takin kan pa dam lo lai tak kha a lo ni a ka rawn kal thei ta lova rawn rala a thlan pawh rawn tlawh ve hrim hrim hi chu kala bata tho chu ani hi a ti borbor a pasal i neih hnu hian aizawlah i rawn phei khat ta aniang maw nui deuh chung hian ka ti a ani chuan ni che e pasal neih tawh chuan duh ang angin then a lo rem tawh bik lova awmna ngaiah kan awm tluk tluk anih tak ber hi a lo ti ve mai bawk a chutah i u chu sawi leh ta ila kan in kawm tam ve a lehkha thiam thei tak ani nghe nghe term exam ah te khan pakhatna kan in nih chho zak zak thin nghe nghe a kan thian ho khan kan in el ve nasa thin mahse i u kha chu kan tluk chiah lo deuh zel chu ani a tawpah a ti tha ber ziah a ti leh borbor a anih damdawi kha a ti thin ni in i hria em a ngawi ta vangvanga en pawh min en lo chuan a hma dawhkan chu a melh ta vangvanga thingpui chu ka tem hlek a a hnu deuhah chuan khatil ka tun thleng hian rinhar kala ti khawp mai kan in kawm vek thin sia a ti awm kha ka hre ngai miah lo hostela kan awm hnu khan ami zia kha a thlak ta tlata nikhat thil thuah ni lo zankhat thil thu a ni zawk ang chu a nung chang kha a thlak vek a kawn pawh kan in kawm ngai ta lova a rawn ti chhuak ta a chutah amah ngai zawng tu lalrin awang kha aniang ti ila i u kha chuan a duh ve ngai mang bawk si lova ka hre thiam lo amah ka ni tawp mai mak kan ti vek ti ila a dikin ka ring a tih chhun zum leh zata lalrina chu in school kalpui ve aniang maw ka tih chuan aw ni e section B ami nia pel deuh mai hi ani nghe nghe a mahse i u khan a mit mei pawh a hmuh ngai lo mahse chuti chung chuan kan dem fiam thin tho lo ti leh a lalrina chu ani thei lawang palian sihaltar hanti atan chuan an ni ang rual chu chutiangin a ko lawang baka ama vo bet thei tu chu ama ang rual lek chu ani thei lo mipui tling lian leh pumrua pawh lian lam ani tur ani i u ina duh thei lo chan pawh kha a tet wang kha ni pakata i u nen khan an in chin ring sia san lo baka ala cher ve zuya nui hakhak chung chuan a ti leh a nui chung hian ka lo bu ve ngat ngata lalrina chu ani thei lo phot midang ngai to angai ta ani
ani indoor ma khan mipa an run lut ve theim hostel khatai nom vek sia in mu thei vek thawang chu ti ro ti in ka zot le a thingpui chu ka dut pa hlaka ani chuan mingdeuh ser ser chung hian nu phalani lo mipa lo lut thei kha chu sar te kha an ni maya an light a chet changa min ron thlak sak tu kha ni le mai ba ka chuan mipa lo lu phalani lo class a chau kan in mu thei ti na ani ber chu atile mul mula an strict ve hle mai mo ka ti le chuan o strict ve e ma se in mu ruk du chuan a in mu ruk thei tho in ngai zong in mu ro po an om fo tho noi chung hian atile a chuta soi diu hlek hian kan pa nen po hian vui khat chu kan in mu ru ve a noi chung hian ati ser sera enu hi a zei ru ngotang ka ti a chi zia le a mit ming shrim shrim po hi zei chi ani tlat in pa hi a ming khalel hria ta ti ro lung lei mi shrim shrim ani mo ti in ka zot le a o lel hria ta sai lo a in ti deuh kher thina ma se tu po mai hian lel hria ti in kan ko vek mai in ka sha a pi te bula ron om thina nia a ko chhuana tak chu lung lei hi ani ati chuan in mangai om hle mai high school kal lai tang to in ngai zong in han in nei the ania in zui rei om hle mai kalo ti le o zui rei ve tho mai ma se kan ni reng bik lo on off ang deuh hian kan kal ve deuh rewa inte atira tak chuan i u kha start thina chuti lai chuan class 9 kan zir lai ni nge ke in ama kalo star ve thunga nui deuh sak hian atile barbara chu aba buai thak du don ve kalo ti vata ani la chuan buai thak ve deuh de te i u la khan ngai zong angai sak vak bok si lawa ma se star ru ve deuh pakhat kha chu ani hayar lama mi ania ma se a hungai chuang lo azakla zelani elshia ta nen kan ni tak nu khan i u hi ka chai fo thin nge sin alo rei ve ta hle mai atile wanga hostel hi kalom ve ngai lawa hostel life po hi ka hre ve mi alawa chuwang chuan ka zot chik deuh che ani a shomi ti ve em mami khan shoma ti viau ni ka ringa ka ti le a ani chuan a shom po ka ti vak lo kan kuk ti la khan an thil siam khan siam tui thei sia le kha lama la ati thei pol kan ni awang khan nuam lo ti na chang po kalo hrilem lo ti maya chik deuh zok khian cooking zat ngi ne a kalo ti vata pahnian nia pakhat chu nula no pang ve deuh ni in pakhat chu pasal fanau nei to nia a pasal puin a ron pui ve fo mai an hostela chuan an ron om chil ve a an fa te po kha kan skula an lu ve nge ma se tun hnu hian an pa nen khan an in then ti in ka hra pathatak ani te lul nen khan atile barbara atong du boka ka hriat du ang chin chu ka hreta vek mai in ka hra kan ti zo meu chuan alo tlai ve to khop mai nula in po ni si lawa kala len rei ber tum ala ni nge yang mudna ka phone ke en chuan miss call alo ring to a remrua ti alo ni le ngal kalen don wang khan kalo mute daya ati taw na sang chu ka han text thawa tlai ve to ang reng sia alo mut to pal takin naktu ka po ma se apoilo azin nuwa kala belo shim shima min ron chang rang khop mai eka inga nge ka phone call po ilak du lawa aron ti tange ya kanui aza khop mai ati taw rei thein ka ring lo reng ani mi fel tak ani rewa ti taw ve deuh angin langma se ati taw rei ngai lo baka min po ma satu ania kalaka hi chuan a thin rim tak tak ngai teu lo nulaina ka leng velom le ti in ka changa a chiar lai chuan a moi ati por na sang chu ani tak chu nulaina ileng ve ngam chu kalom pui che aron tia a chingi yom thiam rewnia nulaina ka leng ngam lovin alo ring ani che kang chu
nula mai ni lo pasal nei lai ina po ka lengam ti ala shelo ani chia hi injin ni chu nuam bokem avot ve thawem ti in ka zota min ron chang zel athina rim tak tak te ulo ka ti to kha mi fel takania richiang ve viau to ani naktu wa ka ron bidon chenia o zan in chu atlai to sia izin puite laka ka in thlashung ka ti har palang ti in ka text le a ani po chuan nia an mu hil to a ke chu ka mu hil ve thei ri lo ni hi ron biak chika du lain nula ina min lo len san dai box sia riang thop mule ti in min ron changa naktu ka chuan ka ron benge nge eng che I manang ti ro ka ti chuan zandariat nulama chko manang naktuk chu ileng ka buai dona min ron benge nge ro ti in min ron chang le a eng ati don chu ni mo ava buai rei don vile poilo ve a buai don miau si chuan le tuk zana chuan kan ina ka om dar dar thei to anga zalen takin ka be theyang chu ma se atil lovin lung le ya ka kalani ti hria se chuan min tin rim khum nge in ka ring mu hil thei lovin zanina ka len na kan thil sei rang rang te chu ka ngai to le ta ma mi pong swal tu tak po chu hre chok thei te chuang lo chu ania ma se kala beidong chuang lo ngai to na hun kalanga tina aka ngai mai dule rimro ti nen hun rim changa papari pasal elshia to huna kan bazin pheile mai ni ang chu ani po hian thil hria chu anei nualin ka ring vetlat kan hria tampo le chui zel ol sam thei zok ang chu mo class 10 ma che zana sia ruma ka thian ti ho chu ka mule a ma se josepha ron tel lo ani kha chu mule po ka du to lo ani poin adu bik to kher lowang zanin po hi min mu adu lo wangin alo kal lo ani nge eng chu ron kal ta se keipo ka hoda yang angni pani hi inrim to te u boruak anom lo we mai muanan ati nu anu chuan nuam lo po ka lo ti leine a fel then ka lo ti mai sin ka lo ti wata ma pu chuan thian ho tlem to nak line a tuai mu zo zo ki tlom te u ani lo puin nangma tal hi tlom la ron ti ve a te ulo mai thian atanga min ban ma satu nia min ban tu ma hian ka tlo mangmo te ulo adu chuan min ban tu chuan kan inkar chu siam that tu mang miang ke chuan nilul lo mai ka ti tlat thunga ka ril ru dik tak ka soi ni ingein buai na bul kha du lai khan lom ni du hi chu ila du ni te ro sia chuan aron ti tadaya kalam ron hoin anui sunga phur thian muana po chuan nia mei chedang po amel thei me lo hi lo ti ve vat boka ke ka lo nui hok thung an shilo lu tuk chuan kanui te zamiao hekle ka soi lo mai ange ti rungatin ka changa mei chia chutakara ka bial nu hlui le ngal chan chin chu soi ka pe lem lo rel ka tum lova ni to lo nuwa in soi zui chiam mi thil tha po ani heklo tangkai na ani lem lo bok ani chuan I thianu rimro ti ve thung kha mona chuan aron dilya rangzit thian ka thianu changani bik lo ani phei chuan a thian tak tak anga angai vek chu wasin kalau ti wata sia chuan ani chanchin soi chu I phur zar thung ani mo ti in min lo fiam le zata aril ru thiang hlimania achunga ril ru thalo min puttir tum lo te ti in aban bula chuan ka nek fiam zawa tle min ka thil in chuan ka thisen alo fan kwal ve ta bok nen nuam ka wati cm ka thian te hi ka thian te an ni lawang ti ka lau rimruwa ti tiamin joseph atel si lovin ka chunga an fil hlum viang mai sia atira khan ibial nu emokatia in me lo katia adu idu zong chi an ni lovin ka shabok si nen mak ka tirviawa tuna ero chuan in me ka ti to viang mai a filina chung du re bok sia muana chuan in te hri chiang om deuh hian atia ke en deuh reng phota chuta ka bial nu ni lo kan inkara chutiang om lo shrim shrim shamo engma om lo
ka ti le chara mai mi chingin remruat I hmel chu ka mi thla wangwanga ani hi zong apa ni na atang ringot po hian a bial pa ni po ka qualify lo hrim min du don lo mai ba ka ani nung chang ino lutuk le keim sual ve tak hi thil thei ani lo du lai ne nin then na po a rei ve to lom nei ve to la I nei lo ring chuan du lai puin ama I du lutuk wanga ngai mai don a sin ni don lom ni ma puin a ti chuan dik thei don riawin ka hria ani chuan Joseph a kop ngal chata ke hian kala nei ve lo ka du viau anga chuan a lo ngai tak tak ngem le hei wang hi ani mai long mo min la be se deuh tlat reng ni ani hau si lo ani kher hi chu ka du to lo hulhual trapin in ngen ngoi ma se ka du to chuang lawang ina ka ho chuan ala ma deuh boka kanu po alo laming reng ka rui vak lo boka kanu po chuan min hau mi alo nia ka pai ro leng chok le ani nge yang kanu khongai na ka nei deuh thuta nu mu to la ka pa chu nga kher ngai na alo ho huna alo ho ve top mai don alom ka tia hetia zana aleng alo ngak thin hi ka khongai lat ama chawin a ngak thin bok si a keila ka chua lo le ka room lama ka tombo zia mai boka ama te a ngak kar reng thin hi kalai na tlat ni alo ho trep to ang ba ka kamut po la chuak lo kanu chuan atia pa chanchin hi a hril vek mai don em niang ra tha a chu angem nge anin kara khik phang thil thalo zo ki a thleng thei mai rong mo a ril ru a hriom na sidon si mami wangin a ril ru anain a hriom em to a kapa wanga anat bil le chuan a tuar zo lo mayang kamu hlun to tia chuan remruatin min ron bia a mengmang hleilo chuan Iwa ming rei ve nula tan zan min rei chalei nem I maya bul tuk mayang katia ani chuan a ming rei vak lo zanin chu ka hel hola niang naktu ka tangin class kan kal tran le to don sia ron tia class kal iwa phur ve kati le chuan ni din ka mul le thei don che lom chuan kan ti tur po kha kan ti pa anga ma kan son chak viau don sin aron tilia chuta ka mu kha chei chuan ka ngai tlat che lom chu wangin class tran tuai hi ka chak to a thil thadeu mu tur che ka nei boka ati chunjum le zata mei chelam thilem ni ani chuan min mu lo mai ro ka hrilo ka lo ti vata khwa vota phone chu ka benga da in ka kut chu rizai chunga ka kwang kwa than thunga ron nuin I mu le hriat ma hawin hrilo ni in ngai mo mu ve phodlo mu le naktu ka mu ang che I poimo don lu tukania ron ti le a atu ka chuan me che pakhat thalak hi min hmu'a Korean lam mel pu deuh le sam englam deuh ani ti ka hria a mel pu a tha a ombor ero ka duai chuan a te ma tungia tia ka zo chuan ka hribik lo lo ti maya a bek chu a zen ngara a mu chuang lo aniang zu zen tha in a hai thale a in thil nge mawi zon ni ingatani thalak hi min pek si a ombor a te si ka ti supa ani chuan asam kha khatiang khan ka ti ve chaka college ka chwa ve le hian ti ve ka duwa ingi angi ti imoi ti zong ani ve em ti ve taila min pastor fanu ve sia over min tiangem ti in zo na min zo du'a a thil zon chu a muta niang a ron phur chuaka samtron na dum ni main ka hria thalaka meiche samrong chu ke en le taria a eng uk deuh khar ni berin ka hria a eng ti ronga ta soi chi po ni lo mel tharu buka a in me khop mai mi soya buai su idu le chak zong tak iti khan ihlima chu atok chia ti ngei ro I in meang asam tron mol chung chuan ka in me tak takin I ring che amo amoi ni tro
na tanga ka ti ve chak to ania atile borbora sam tron chu kalau in renga tunang huna sam han tron tak tlat mai chu ni langma se khwalum shan lawa ni sa hnuaya omlo phei chuan thlasik hun lai alani buk nen ala vot ve reu sin ka thil ei wang khan lum ka ti up mai ni ve thawem ti in min ron ena chuta iti ve vak lo ni kha alum lu tuk e mai ti in a notebook la chuakin a in za phau hawa ei tur a ron pai kha a thak deuh sika ke phei chuan kha ai khan thak deuh thak se ka ti tilem lo thil dang soin ma mi chanchina kan lu da chuta hri chuak thut ni om tak hian ka tel lovin ka om lo rem chan lai takin lung le ya iwazina ati tanghala ke chuan nia ma se ichung te bula chuan lam siam tur awang don emasin alo ti thunga ani la chuan lam siam kerangai lo thudik kan thil mai don alom dot soya chuan lam siam kerzel ngai hleinem ati le zela class kan kal thaboka ma mi chanchin po kan chui man le tari lo ma se ka theyang tokin a le khabu hlui ka hai kwal le a rimruati ti buai tel kher lova chui bek bek ka du thudik chu lailan lawin abo mai ka hlawani baka ka beidon lo nan intuai thar zau zau ka mamo ani ma se chuti chungpo chuan thilpui mo tur nia ka rin ka mu chuak chuang lo pathian lam hi hoi lo viang mai la ka chui chwa phal lo aniang ti ngai to na ka nei fo mai a chan chu chui dan tur a top deuh to ni mai ka hri deuh tlata ka mu du tak tak te ka mu chuak vek to a papa ri pasal lal hria tala a rin hlil om vak chuangin ka hri lo ma se voi khatal chu om lai nge ya va tlo le ka du ani rimruati po atel ve thei to nga thlim anga ai ngai to lawang chu 5th sem result chuaka po chuan karin ain ka ti thave chuan ka hria rimruati po lekha zirna sa thei boka ati tha ke ai mai na ti thazok zirna sa tana na chu a hriat dewe zankhat chu kanu le pa in hauri ka hritlat mai in haulo se ka ti asin anin chung hi nuam em lo ma se a rei khan aral mong ve ka ti a indon na tong kampo ni lo in hauri kheri chu a hriat tam lo ka du to kan ning ve to a keima wang ani le pe ka ngem ma se tunlai tak hi chu ka fil ve lai tak ani sia ka hre thiam lo kher mai ma se anin hauri vak lo niang tong thom ka hre rei lo chung ko fel in po tak le in mangai tak ni lo mai la in hauri hriat ai chuan hriat lo ka du kanu phei hi chu hetiang din huna hian ding lo se ka ti a ril ru ka ven thon pui wang liao liawin ka pa ngai zong nei po ka ze pui ni hran lovin ka soi chuak du lo ani si a ho kan hmaloka republic day lo thleng tura hian zin to ang republic day ya lungle ya kan pheyanga atuk in rin nia kan ho pheile mai anga tin soma ala ma em mai a kalo ti muka ani la chuan ma viawe mu kan ti chungin hun aral le duak mai ang class thul ngal mi alawa lunglei kan kal thei tur chu ko phur viaw sin kan tan azia ve zui ra man na chu kan siam theya a hlot lin la mero chu pathian thu ni se lo ti du athunga kan pania kan omdun to phot chuan ma mi chanchin kan soi lo le lungleya kan phei hun tur chu a soi cham chi a phur zia chu ati ti atangin a hriat thei viaw ani kein papa ri hne na tanga ma mi chanchin ka hria zong zong chu a hril ve thunga ngun takin mai mi ching chungin alo ngai thla a zo na min zo zo boka lal hria ta kan ti le lungleya lal hria ta hi mi thumun lo ni ta se papa ri hian anei du kherangem ma mi soi lal hria ta kha tuna kan hriat ve lal hria ta hi lo ni ta se engwangin nge a huat viaw kan huat na zong hi thison ro kan tingai me lo a engpui nge a soyang le lo ni lo hlo se ka ti kher mai boina enge motak a chho nge om sia mi nu pakar ti buai chu amal som lo viaw ani
kan phei huna papa ri chu zona tam tak zo tur ka neya min chan dan azirin thudik le thil thelo ti tu chu a hriat thei mai in ka ring ka zot uluk na sidon si a nui du mia lo chuan atia keiro chuan a zona atang ringota chu mi hring thil sual ti tu chu kan hriat chhuah thei ka ring lem lo tun hnaiah chuan zana min ron biak chuan inte ka ngai to a lal hriat a hian a sui chuak du a ama hian in rolna ani chuan mantir nge itumangem a ron ti a chu kalo ngai to ngai mi alo mami chunga khan thil ati swal ve nge ni chuan danin a hrim ke yang chu abul tum tu ber ka hri chuak thengem lal hriat a hi mami huat lal hriat a kha ani nge chuan mami chunga khan engemaw tak chu ati ve nge ti a hriat mai atong du chuan kan hriat du tam tak a hringe yang ma se thil reng hi kan ngai anga ol sam hi alo ni vek bik lova rimra ti nen chuan kan vakal tange ya pahminga te ina kan vathleng le a an lo fel le khop mai atira chuan kan inru emo an lo tia an soi chhuah hnuwa rimra ti chu sentran chungin anui hokhoka papa ri te ina po chuan kan leng le tange ya ma se van duai thlak takin an pa chu alo jin chuak le to driver ania ina at tam man bik lo alo ni keni a in papa ri chu upadai jok si a ke phei chuan zo tur ka hre to lo ama nen lama ringlel mel pu a thil zo kwal chiam chu nuam ka ti lem lo ani ma se rimratin a kom thiam a zo na po zo ngun ma se ani hi chuan engma a hri ve lo tak tak aniang ma a ka zo na a chan ang tho khan a chang ve tho anu dewa phei chuan a ring hlel deuh nge ni mami chanchin hi chi zet zetin min zota ani la a boral dei to sia ingwange ti ka zot thei chiu angem ti te hial nge a ka chan ma chuan rimro ti chuan ingwanga khatianga om chhongi ani kha kan hri du dewa ma se kan hre chuak chuang lo ani hmel nang rindan ini em ti in zo na chu zo na vekin a chang le ta papa ri chuan damdoi chungchang khamo keipoin makkari top theilo lom alo ti le maya zona chanda na tang hi chuan engma a hri lo tak tak ang apasal lo lo ero poikati atuka chuan lungleya anin lua thin na mun de chu ka fan puya ti ila min fan puya ni ma ang chu ati ti bar renga lungleya nom thin laya alim thin ja le thian po nga thei ja te chu asoi bar keipo in ngun takin kalo ngai thlak saka ti hi chu nuam ati ve bar ngut mai me point me thlot ngoi ring hi azia ani tlat lo angoi ve chuan boruak adang vek nom po nuam lo an kuk pasal fanau nei to jok kha khami pasal kha alrin hlelom ta ber ka ti lel thria ta hi chu lo in rol ve po ni se si haltar ani theilo engemaw alo in rol ve zo po chu ani thei tho ma se abul ber ani theilo mi puiling to mi po vo bet thei ani angai chutiang chu khati lai khan lel thria ta hi alani lo chu wangin mi padang palian le puiling to kan da pangai aron ti le daya ni chin lok khan anin lua thin mun hlui chanchin kha asoi molmol sia tuna la thil dang dai aron soi le to annu nen anin then to kha ti sia zon hu a har to mi a mingla kan hri si lo kalo ti chuan mai thei ma se hun kan langa e dam hi han hau photila lo ti le a thil hlir dan chu tluklo ke inti ro kher mai mei chi om nem ve mai ngai to na po ka phak lo chu ani sia nep ka inti lo theilo ka beidon deuh lek lek nuwa po ani la chu ala beidong ve hau buk si lo Mizoram hi azima lom kan tumput chuan kan mu thei em mang annu ming kha ka hria a zon chuan kan mu hun a om nge yang ati le a zong muta po ni la engtin nge zo na kan zong engtin
chutiang hlir mai chuan ka ngai tuana luah khata tuna lo ngai tua buai chiam hi asawt mi alo ti lam ka ngai tuana alang mi alo le ngal kuk pasal chu thil sual ti tu ani phot chuan a hmel le mit meng atangin a hriat thei nge nge yang atong kam chuan do soi thei ma se amit ming ado ve thei don hlei nem kan zon hmu huna kan hrema yang ati le a kan in nga na te chu avader thong si em thil dang han ngai tua chhuat tur la chu awang hrep le ngala pahming ate in lampana kan hodon chuan sonu soi hmu em a endu na sa che ania a star chiang mai che ati ser sera kanui ati zeru khop mai amitin amel ral lam chu ka en ve a me chetei rol pani hian minlo reng ni in pakhat chu pahminga fanu alo ni nge nge a kanui saka engei ti ve a ti in ka awa ani chuan zakti hriat tak hian hei ka thanu te ina hian ka kal loka in hodon to em alo tia keipo chuan o hodone kanin siamanga kan hongal mayang ka ti a ma ni lam in enfia tum ho lova midang thiam lo na kan hmu lena kan soi chwa fo chuan kan bulami te tan chen pui nuam tak kan ni thei ngai lawang